Ole ka channel min lo thlir sak tu te ama sain in chunga lom thu ka soya tin ka channel hi ilo la subscribe lo ni chuan min lo subscribe pa min lo like sak turin ka som du bok chia tuna chuan tun tuma chuan zo na tangkai na a then chuan hnim na te pawh kan ti mai theia thlai na te pawh kan ti mai theia ai pol nuai dona ai nang don lova atang kai na kan soi dona ni a then chu ming te po ka hrelowa kan phua chop nok noka ngai thla kan om jok nan a ming ka hrial lo te in hrian ni chuan comment lama mi ron hril don niu tin atang kai na ron soi tur hi tam tak chuan in hre to thonga in hre nu te po tam tak om bokanga in hrial lo tam tak po om bok ka ringa atang kai na karon soi tur te hi keiman kati chin to ngei te nia ka ngai puya tha kati keima ka that pui wanga ron soi ka nia in ngei ve vek don nge chu ka hrelowa lo ti ve chin ro u lo ti ve chin su po ka ti chong lova kha chu in kuta daila in thu thu ni o ama sabera chuan thingfang hmana thingfang hmanai vok ama sabera chuan vok chota na tha em em a kan hrianga vokin an du em em ani tin a hna hi a hna hi han elbungila a hnai lo omta kha theka te dat kan te te noila ta tila a thip deuh nain a ngai em em boka tin bei khasiam na na tha em em a ama ro chu tam lu tuk kan tel chuanin a kha over dona chu wang chuan tel to kha kan hriat angai doni bei khasiam na na tha em em ani panina chuan kol ba hra o hei po hi vok chotan thale em em mai boka tin a hnai hi akuanga han balila a hnai lo om ve triam a kha kang a de han ta tilan hnoila a tha ve em em a tin enge mo chang chuan a jinglu tuk chuanin kepon ka du lawa ka ei pe big lawa chu mia te po hian han mangila han bei veila tui ve em bokani o pathum na chuan pan na chu kan hrelar khopanga atil lo chuan kuwa ei theilo ni atui lo ni a kuwa tu kan ti theng chu nia pakhat na chuan tin kang dam doya po hian a tha em em a hna hian noi som nok nokila tian kanga hian tian han ta tila khami kan noi som kha tian ta la daya kang tan po khami a kang a dur tur te po kha aveng ve theini tin pumdam doya te point tha a hel te po hian han se nok nokila ko thalau ti vela te po hian tha em em bok ani palina chun tlang sam na ania o tlang sam hi pem thara a tha em em a ram kan kal thingtlang lampang om kan ni chuan ram kal mi te kan yen hathok mi te kan ni chuan in tia pal engemaw ha han in chun thil hriam hain a pal te po kan nei thei tin khanga khanin a hna hi han la khomila han nuai tuila tui kha han sorila a hil duaka khami tui kan so lu kha dam doi ani boka angai em boka hei hi choble chila mana chuan thre em bok ani tin a par hi Christmas don hen a par thina a par tak lai phei chuan a om khom na deuh phei chuan a moi thei em ani hei po hi han la khomila tam tham deuh hlek phei chu han khoi vela moi ve thei em bok ani a panga na chuan japan hlo na hi kan hre fur thonga ka ringa a hna hi vok chowa tha em a kan soi tawng khan pem thara po thani a man dan chu kan a hmasa kan suyang khan noi som nga tui kha tiang bok khan pem thara po tha em boka tin a hrui hi kan soi te langa tha em boka emo laklo thil han tron mai nan te po hen a tha em bok ani tin pumdam doya po tha a tui hi kan chhuma a tui te kha in chu har dewa kha ko thalo dam doya ten mang thina ko thalo te na tui te hi no khat oi me no khan beng nei khat vel in thei phei chon ko thalo te re mak thei ni paruk na chuan ba khor o hei chu chome
tirim tui tu ania marcha nen te pon rodi la tui ema voksa me don tu phei chuan marcha hring nen he han rot polila an rem bik em mai ni tin kan la hriat ngai lo tur pakha chu ba khor hi mak deuh mai chuan a tui sor hi hei thak kan nei thin hi eng thak thak chi hrang hrang omanga thosi che thak te pon yang chu tianga kha kan nei chuan thak re thei lo ti mai la thak na sang chi te na salowa te pon yang chu ba khor kha na kha laila atui kha han thrual nok nuk la dule den som bok theinga han atui sor kha kan soranga a khami kha thaklai ha kan hoyanga hei ke ma chung ka ngai em bok ani pasari na chuan ai lai dum hi alara pumdam doi ani phot mai ni pumdam doi ai dan tur chu a helpo he kan silfayanga ai nok thein ei chu har deunga tin kan deng somnga tuite po kan soranga tuite po a in thai ani a hei hi ti thei chuan voi kha in teu theilo ni pon thir fian tin hi khat lek lek poi ni tin in theila pumdam doya tha ema tin ai lai dum hi kan mu ang hian alaya hian na hi ei du na angin ei du na anga nia laya hian ai lai dum chu adum chorai mai ni ti hian tin atak poi so thing anga bul nei ai engang bul nei ni amaro chu alai dum le dum lawan hriat chu du chuan suak ta polo om ve thina wangin alai khan phelila abul alai kha astlang sira hian apol tum deu apol adum polang hian akwal ra ya kha ai lai dum dik tak ani pumdam doya tha em ani tin pariat na chuan lambak hi chome ania hel ei hian tui mok choi te po ti tui ve thina keima chuan tin pum hian anga ema ei tam lot om lowa effect om lo ni pumdam doya hian hel hian an eila anga ema cho nen khel lo po hel te hen thei chuan om mai pa the han eila tha ema a hela elo pon marcha roda te pon telila tui ve em ani apakona chuan buar hi kan hrianga vok chowa an mang thina heya zik no te hi vok chowa na hin la thina azor duwa vok chowa tuya tin bei thaga te po hian zik no hi han throila azik no hi beya te po hian han thlak vela bokbon bei ti te a te han thlak vela ti tui ve em a tamlu tuk lawin han thlakila tin pakhata chuan tangkai ve ne em chu buar ku hi sang deuh te ni the dung chen te ni thea tiang khanin abuk lai hi han la khomila kung ni thuman la khobe chon tuan mun phian voi ni khat mana chon thave em bok ani somna chuan lo bet ka ti me ming ka hrelo hi lo bet ka ti me ming hre chuan ka soi tong kha mi rang hrit ula hei hi a thatna em pakhat chu kan du chuanin kotlai ati han phun darila ti khan phun darila phulangin asiam theni ahnim hi bet thap mai ti hian noksi lawin a betale hena bet chi nia uluk de engkol chuan phul nuam tak kotlai nuam tak kan nei theidona tin kan la hriat me lo tur pakhat chu hetiang hi han la khomila han sil faila han chhumila mi som panga vel kan chum hnuwa han son thlaila atui kha han da daila luputa tian noila kan hoilo pon kain bua zo te hian atop nan lu ate hian han lei kwalila chuan da rawila ti khan luputa hian a the mema keima chuanin in ngai ve vek do nge chu ka hrelo keima chuan the mema in dule lo ti ve chin ula in dule kha chuin thu ni som pakhatna chuan lo sang ka ti maya hei po hi hei tangkai nei ka hra tam lowa ma che keima ke experience a chuan khame azik khei kan hmung azik akuang om chu ve nge wang hi azik ka ti me hei hi han pot do kila chuan khami kan po do na anno lam pangkhan beng thak ten hol vela beng thak hol nan po hian anuam ve em ni engemo beng han hol na mai tu rem chang om si lo beng thak to sia te hiam rama kanum lai te ni cho in bula te po thingtlang lam panga chon om thina tiang kha beng thak hol nan te tha ema han man mamo thuta han man mai tan chuan a thave ani tiang hnim po hi hlo thlum ka ti me ming takhi ka hrelowa zun thluma point mang thina achum tui hi azung te ana te po achum an chuma tui hi an in thina zun thluma te tin pum hian angai hrim boka pum dam doya ten manga thinlian te po khan
hei tak chu ka hret chiang lowa thin lian ate pawh kan hmanah khanin kapi leh pu te khan a tha an tia an la an in thin ani keimah tak chuan kala in lo thin lianah chuan amar chu pumdam dawi chuan ka hmang tawh a hei hi a hmai chu kan hmu hian kan hre mai nga tha em bawk ani a to berah chuan som pahnih na tiang hi kan hmu thin anga hna hi lo thap ka ti mai a hming kan phuah chawp leh nok nok a ngai thlak nom zawk nan lo thap a hna hi mak deuh mai chu a hna hi kut ulh te kut han ti tle pal te te hian a hna hi han belila mit ngai vel te han belila ti khan kan ti reng pe chuanin ni tin han ti jew kan pe piang khan a tha ve em ma dam ma pha ni tin a par hi han deng somila han chhup uai me no beng nei ni vel hian han chhumila chuan a chhum tui hi a ron la khuk chem chem line a khu kha khami chhum tui khu kha han hi pila hritlang po hina ngei ve em bawk ani keimah hian chu chu experience ania hritlang hi voi ni voi thum ka ti chuan a dam nge bawk ani ole in lo hlok pui ve ngei ka be seya a ti chin lo lampang ka chu in thu ni sela keimah experience atanga ka ron soi ania in oilo pho thu hran ania ilo ngei ve phian mai thei bawk a in du le ti chin ula in du le ti chin lo ula in thu ni sela amaro chu keimah chuan ka ngai hlom em a ilo ti ve china har sat nei nei ni chuan amo ka phur lawang ti kha kan soi hma sa ni sela tun tu matan chuan kan du tok photanga ale peka patruna milo thlir sak le theu do neu in zewa in milo like in milo subscribe vek do neu kalo me